unaw pasari zinga anaw pangber kaniya kan unaw hi meiche paruk le mi papakhat kan niya ka u chi a hi mi pa niya kanu howin kan khosa a kum khatlek kani lain kapa hian min boral sana kanu howin re thei takin kan khosa ve nok nok thina ni kan har sa thin em awangin ka u te au palam pahni te phei kha chuan high school po thleng lovin school an chol san nge nge ni kanu howin hnan thoka an ha thin em a keini zirlai kan la ni sia kan re thei thin khop mai kan khua khan english medium kha awm ve lova sarkar school a khan kan kal veka zirlai bole uniform te kha mi ta hlui mantlom dewin kan leya chu tiang chuan school kan kal ve thei sham sham ani ka chung te khan thlai hi an thar na sa ve thin khop maya thlai lam kha chu kan eina sa em a dal le alu te hi kan me khat thin khop mai thingpui thlum te kha kan in khat em a engmo chang zeu khan chini kan lei ve a chu tiang chang chuan thlum lu tuk lovin thingpui po chu kan in ve thin kan u naw zinga hian kanau pangfala ka u chia mi panen hian kum ngain kan in thlawa midang ho hi chu kum thum le kum hni tan an in thlau ve thunga kanau panfal dewa wangin ka u te po khan min duat ve hle thin ani kapa kha patai matak mai kha ania sum don te kha athiam em a adam lai khan kan in po kha asa a boral hnu khan re thei viau mai la kan in kha chu in pa ngai ve pol tak kha ania in tha ti han soi tur em phei chu ani lova asam type in lian pa ngai ve kha ania kapa boral ma a nei thing lung khonga asak ve kha ania kan khua chuan in chepol chu ani bik ran lo kanu po hi nutai matak chu ania ma se lo nei de ngor ngor ba kha chu athiam em lem lova kapa asum don thin lai po in ama in lo nei ve mai thina alo tur hi kapa khan mia wa hlo tir mai thina aba kha chu kanu khan ama in alo en kol ve mai thina ni azam ma tha a achak em boka midang pui em ngai lo khan lo zau ve tak kha alo en kol ve thina ni middle school ka kal ve hi chuan ka u meichia te pahnih kha chuan pasal an nei ve ve to a an pasal te hi an fel em a utna thoka ei zong thawan nia ni tin lo lama fe in an tul ve thin khop mai ka u te pahnih in pasal an nei hnu chuan a meiche pathum te po khan school an chol santa a kanu hawin ei an zong ngata kanu kha ain soisel ve zeu zeu awangin na thowak kha kan phal talova in ngak tu an da a kanu la kha omai mai thiam lo chi ania ina vok le ara lo vola a boy na tok na chu anei ve reng tho ka u chi ami panen khan lekha kan zir to a kanu po khan min fui na sa thin khop maya nangni tal chuan lekha hi thadawin zir ro kan re theya wangin in u naw dang ten lekha an zir thei lova nakina in u naw zinga ding chuak pakhat tal po in om lo chuan in la re thei lu tukang atia min fui na sa thei khop mai ka u te nula thua wan ne wang khan in lama po min ol ne viawa achang changa tui ka choi ba kha chu engwak ma ka tingai lova lekha kha zir lo kha chuan kaleng vel mai thin zana te khan ka u te khan in leng an nei ve dar dara an ti ngai thla hian ka lo thu ve reng thina kanu khan min hauna sa thei khopa in leng te ti thom nen lekha zir kha a har katia anin leng te ho ma kha chu kazir tak tak thei ngai lo ka u mi pa ka u ma ma kha chuan azir char char thunga azir na sat ngai tua khan athiam thei te chiam lova kanu khan poi kha ati thei lu tuka han thiam thei ve deuh se adu thin khopa kan chung kwa kan in nga na om chun kha ani ve box sia athiam thei lo lu tuk kha an mang an pui thin khop mai kanu te hupur ange in ka uma ma chuan pol so ma fela athiam thei lo em awangin ani po chu abei donga zirna lam achol san ve le ta a ka u te ho kha tu ma pol som pa sanom talawani heti lai hian pol ruk kazir ve mek thung
hun te aliama pol kwa ka pas ve me chuan ka u te pahnih pon pasalan nei ve le dai to a ka uma male ama chang tu chia uruat pui le kanu nen kan pali chia chuan kan khosa to a ka u te ho hian kan khwa mi vek pasalan nei a anni pon kut na thok mi vek nein ni tinan fe thina chu an ei zon na chu ani ve mai pol somzir tur ka ni to awangin kanu le ka u te khan nangtal chuan in zirpui tlen angai min ti awangin neile neilavin aizola hostela min da ve taroya hostela ka om tir kha chu kalung kha aleng thei khop maya ka om rei deuh hnu kha chuan thian thatak tak te po kha ka nei ve to a kalung len po azia ve tana ka chung tera thei zia le an thorim zia sharangin ka zir lai po ka tang ve hle nge ni thei to pa ka han tran fat nuwa final exam te ma chonin result te po aron chuaka ka pass thave viau nge a ka chung te po an lom hle a min zir zom tir zel an du sia hostela om kha chu a hau tak an ti deuh box sia aizola kan chung te ina ka om theinan kanu khan min biak sak ta ringot mai ni kan chung te chuan atul tula min pui veanga azirna le atul tul chu kan lo tum sak don nia an lo ti tak hlo awangin kan chung te na chuan ka om le ta ni kan chung te na ka om ta chu na an lo nga ngang maya keila thingtlang mi ma ni ela in chunga no pang berle chung te do dron engma ti thang em lo ka lo ni sia ka om tir lam phei kha chuan she om ka van ti thin tak o lekha te kha kazir man har thin sia zana khan kameng rei the em a zinga ma taka thole angaya mutte kha ka khamlo thei chin khop mai ka omna kan chung te khan na chunga viau ma se an phak tokin min duata min ngai sak em a min do sak ve viau bok poisa te kha thian te ain min pai tlem tir ngai bik lawa she om mi ti em kan boi thei sia min ti deuh reng thin sunday ro kha chuan ka free ve viawa idu le leng har ve ro min tia college ka thian te nen khan kan leng chuak ve fo thina mut ka kham lo le ka ha deuh thin ti lawa chuan nuam ka ti ve viau thin ani ka om rei deuh hnuwa kha chuan kan then omami keima angrual deuh tho khan min ngai zonga keipo chuan tha ka lo ti ve em awangin kan in ngai zong ta a kan college kalna ero a in ang lo thunga kan soitel lokanga heng hun lai hian hayara la om lova tuna pol som pakhat ang hi first year pu ania college ani thung kei kha chu chuna college ka kala aba kha chu in lama boi char char ani mai ka om na te kha pa berin sarkar na sang vak lo athok ve a nu ber khan chang chi sang asiama dora asem thina chung vela chuan ka pui thina wangin kan boi thei em khania kabial pa kha chu zinga college kal thunga zana lo le na tum khan na thoka kan boi thina wangin ka phal box si lawa kan college a khan a lo kala ka class bang khamin lo nga ka kan horwal le thina mundanga han pen koi ve po kha ka man ngai si lawa sunday ero kha chuan zalen takin kan in kom ve thei thung thin kan college khal chung zong khan chu tiang chuan kan in zui thina kan in du ve em a ani man si keila ka boy thei box si ina len ka phal box si lo kha avui ve na sa thin khop mai tluang taka college ka kal lai chuan ka u meichia kan ina la cheng chun kha aboral hlau maya kan khwa chuan ka ho a ka cham deuh wanga ka u aboral chu ka tuar em a kanu phei ka chuan atuar lutuka ama po atar deuh boin ka hria kanu chu ka khongai em a college po chu ka chun zom to lo mai don em niang katia ma se i zo trep to kha zir sham ro min ti awangin aizo lama ka kalsan le ta ni kabial pa po khan in nei puya khan min som fo thina kanu khan i hlotlin ma chu pasal nei tum su i u te po keimani ang thobare thei an ni hlom hi chia thata in unawa che thei deuh pakhat talin om lo chuan in lar thei tlang lu tukang
min ti thina wangin pasal nei kha chu kalangai tu angam lo shim shim kalo nar zel awangin kabial pa po kha alung oi lo lek lek thina hanin hnial bap bap chang po kha kan nei fo thina ni kadu ve em awangin voi khat phei chu sex ka man pui chepa ma se pathian le kanu ka hlo em awangin ka in ngai tua har mana ka him pha ta sha mani chuang taka college ka kal le tlau tlau nu chuan BA final year exam chu kalo zo ve ta der maya kan khwa ho ka tum zan chuan kabial pa nen chuan in thla na hun kan manga kanina lo lenga ka omna te po khan khami zan kha chu min tha thiama min da free ve khop maya anni po khan ka ho tur kha min ui ve em ema ka om khan an jang khai pha ve na sa a idu phot chuan in hlo turin ron omla kanina tangin na te izong pa anga min ti nge nge ni kabial pa nen po chuan thu tam tak kan soi du na kan in then tur chu kan hu phur ve em ema ama la chu han nei mai ka ngam si lo achan pakhat po zu in ve zeu zeu wa chinga engma tho cho ala nei bik lawa chung ko khosa thei wak an ni box si lawa zu in fo thin box si kha chu risk kha kalangam ngang lawani ma se ka ngai zong ma sabera nia ka du in ka mangai ve em ema zu in to lawa puitling taka om tur te khan ka shil ve na sa a hemizan hian rei de walo lenga zinga ho tur ka ni awangin in hmule wat tura in tiam chungin kan in mang tha ta ni kan khwa chuan ka om tawang wanga thali vel ka om hnu chuan kabial pa lung leng kha aron zina ina lo lenga zurim po alo lanam thur thura a ho hnu chuan kanu chuan kha kha khoyami nge a zurim la chu anam ang thur thura atia aizola ka thian pa nia ti in thlasung ang reng dewin ka soya kanu chuan khang te kha ilo ngai zong ange an ra thei emo an hausa emo rui thei thil te chi shim shim chu nim hnai wak karem ti lawania pasala nei phei chu karem ti don lo shim shim aron kalnol dana khan inin ngai zong ani ka ring tlat ban san wang wangang che ti in minzil shep nge nge ni kanu soiwang po ni thoma se kabial pa zu in reng chu kadu bik lawa keipon thu top siam lo lo kha kadu ta zo kha sim turin katia simatum chuang lawa rui thei thil te mi pasal nei kha ka hlau ve thawa achan po kan veng rui thei thil ti pasala lo nei to ka sia thau kha tu ma in chir lawan om lo a then phei kha chu fan nei du to hnuwa te an in then le a an pasal te lak tlak si lo an fa te kha re thei dewin an en ko langa ya chung zong zong awang chuan rui thei thil ti mi kha chu nei ka ngam lo shim shim kabial pa nen kan in hmu le po chuan engkim ka soya in then ka do thu po ka soi ngal veka in then thu han soi kha chu har sa ka ti ve reng mai ka hmanga ya ka ngai em boka ma se ka in chir le na tur mai mai ani kha ka hlau ve em a ri ro na tak chungin kan in kar thu chu ka thu chat ta ni kabial pa la kha alo roi deuh nen ka ngei to don alom min ngai dam ro atina samaya ma se ka in ti pau khau lui tlata ngeila nupui thatak la na yang che kan pani chuan na rem to lo voi tam tak ka hril to che a ka simang itia isim chuang lo ti in kan in kar chu ka ti top lui ta ni kan khwa ka om ta chu ka fe ve ta lop lopa kanu kha chu fe kan phal to lawa ka u mi pa nen khan ni tin deuh tho kan fi a ka u po kha nupui nei hun ve to kha ania kanu khan nupui te hi nei ve to te kadam lai hian mo mel mo te ka chak ve nia ati fo thina heti lai hian kan khonula fel deuh mai nen khan anin ngai zong ti kan sia a mo tan po kan du zong takha ani nge nge ni kanu khan atur deuh fo awangin ka u po chuan palai tira du thu te chu asoi ve ta a palai po chu kan tir thuaya voi ni kan tir na a an lo rem ve nga la engkim in rem le in po takin kan soi tlanga ka u po chuan nupui fel tak chu anei ve ta ni kan lo o ruk angein kan mo nu chu a fel khop maya ama anga mo fel kha an tambi kher lawang
ka ti ve hial thin hun te chu aliam ve zela in leng po ka nei ve dar dar thina han mel du em kha ka nei lem lova ka bial pa kha kalangai vong vong thina achang phei ka chuan in hlo tura aizola kal dei mai kha ka du rum rum thina ma se a thaber don khan ka she box si lo ka in leng ve te po kha ri robet lo dewin ka kom thina ka bial pa kha ka mitha cham renga midang ka nei le mai thei po ka ring lo hial ani tum kha chu ka in leng ta zinga khan mi khwal tlangwal upalam deuh kha alo leng ve thina ke ain kum som panga velin upa a ke ma ai kha chuan kanu nen khan an in kom tui thina ke po kha min be ve zeu zeu thina in leng dang karwal puite ho kha ka kom chak zo ka kaning ang reng thin khopa kanu nen khan an ti ti tuina sa thei box si mi khwal pa chu thlani do na chama zantin deuh tho aron leng thina kanu bial pa katia kanu fiam nan tak ka mang thina voi khat chu kanu chuan khatin min fiam fo te su ani kha pasala nei la ka du ita na thatura ni in ka sia meichia chu pasal kan nei fo lo chuan apoi thui chen viau ania thingtlang nula nupui tura ron zonga a thlen in ten nangma hi an lo ko hmuwa aron rim che ni kha adu zong takilo ni le ngal ani ome min ti tamaya chu thu ka sia chu ka au hluta oi kanu iti ang lo e fiam thu pona soi chi lo e mai a khatiang putar ka nei du teuh lo mai idu le feliti chuan nangman nei da ila pa kan nei don ani mai alom ka lo tia kanui vak vaka kanu chuan khatin nui mai mai su pasal nei po I hun ve to a tu nai om da na hi chuan pasal thatak I mudon lo na la I mu ve thei box hi lo I fin thia mangai aizola man nia anom na po bin shila ke ma ngei aizola ka kalanga karin ang mi ani chuan nei ngei la ka du ani I u te pasal nei po an re thei em hi nang tal hi chu hetiang ringot hi ni lo la ka du ani min tia athu tak na samai box si a soyang ngei chuan kanu chu mi khwal pa ho nu lok chuan aizola chuan azin tange nge a kha pa kha min nei tir tak takang ti kha ka hlau ta khop maya a mel la kha ka du zong chi ani box si lo a senior to ro pui box si ka ngai to zong ringot po in ka hlau lu tuka ka tim deuh sok sok thei hial ani kanu chu aizola kar khat do na chama mundanga sunday man kha she thina wangin sunday kan khuwa mangman turin aron ho a alo thleng chu a hlim phian le ngala a hlim em awangin keila kha ngai thalo dewin kalo om thunga cho kan ei lai chuan kanu chuan aizol po ka kal lo na are to lutuka alo ro pui to ngei mai tranpui te veng po veng nuam ta kalo nia an then om kho veng te po an fel hlom khop mai inu ming te veng atang khan tranpui te veng kha a hlalu tuk lova inu ming te in min lo boi pui thei hlawa alom om tak tak ani ati sur sura sunday chuna kanu nen chawa ina kan om lai chuan kanu chuan tranpui kha nei la ka du tak tak ania a chan chin te an chung ko chan chin te ka shevek to a iti sual lawang an hausak le hausak lo lam ni lavin chung ko pa ngai takan nia mi fel le pathian tri tak chung ko an ni boka nei ngei la ka du ani min ti le ta a khatiang upato lutuk te chu ka du te lo mai a mel po ka du zong ani box si lo ka du lo vel vek ani mai ti in ka lo hniala kanu chuan chu tiang mai maya boy su ka thui oila I in chhir lawang I u te ho kha chuan an du an thlang veka an din mun ka ngai tua hian nang le zel chu re thei bak ber lu tuka om tur hian ka phal lo che mi pa in nga da tlak I than thiam chuan I van nei ani mai min ti tabur maya kalung oi lo lu tuk chu ngoi rengin kanu chu ka chwa sana ka len san dai nge nge ni thani zeta liam hnu chuan utan puya chu kan khwa chuan alo kal le a alo leng le tlut tluta kanu po chuan thatakin alo bia a ke po chu thataka lo be turin min shila kanu chuan a be thatho na a awa pa khwam huam ti turang hi chuan a be ngai lawa pa ngai takin alo ti ti pui china ke chuan ka ngei em awangin ka be thape vak lo thung
utran puya a hol le hnu akar khat na vela chuan palayan lo leng tamaya ka thinarim em a kanu chu ka mo po a nangma wang vek idu le nangma nei ro ka tia ka thinarim em a ka thinarim lu tuk kha zan khat phei chu ka ute na ka riak daya ka ute la chuan itana thatur vek ani kha min lo ti box si ka ute ho zong zong kha chu kanu lama an tang veka aizo la kala ka bial pa khan ngai zong dangte alo la nei lo ani chuan in ruk tir dai mai te chu ka du thut thuta ma se chu em chu ka ngam chi a box si lo ka ril ru kha awan ha thin tak o palai te leng le tura an ti hun ma chuan kanu chuan na sa takin min fuya inu kania itana thalo tura chuan katir lui lo to pangche ti hi hriala thatakin ka thu hi zom ram ro tuna hreom ti mala ila lom don lutuk karin ngam tak bula ka kaltir cha hian katha muang don asin inu hi min khongai la ri ro ha dam taka ka om theina tur hi min ngai tu apui ve ta che min ti ta khia lawangin du lo ma ila kanu hlimna tur ani chuan ti in hre tak chungin in thu thu ani mai ka ti ve ta ringot mai ani palayan local le chuan kanin nei hun tur te chu an rel fela kanu po chu a hlim hmel khop mai kanu hmel chu ka en renga kari ru te te in kanu hetiang hian mo kadu mi alo le kala hriat ngai po ni lo mi bula min tir don ifano hi min lo hmangai mi alova nangma hlimna tur chau mo ilo ngai tua ka tiri rumol mola hlimna reng reng kha ka nei lova kari ru kha a hre omin anangoi ngoya ka chung te ho kha chu ka hode ulur veka pasal ka nei huna chuan ka du zong tak ka nei anga ti te khan ka lo suang to ve thina ka lo suang to ve thin zong zong te chu mu mang ang mai ani zota tuang takin kan in nei ni chu kan mangrala kei kha chu ka hlim hlal lo ka tap ru de reng maya kari ru in kanu chu ka dem mol mol renga engma omzia omsi lo zan lama po chuan lam siamin kan pa bula po kamudu lova ani la chuan min lo hre thiam em a do thei takin a om ve hle hle mai ani mut po mu hil thei lo khan kaleta ka mit tuya ta de ureng boka jing khowar dona ka mu hil ve thei shama thokala hai zuya an lo tho vek to hloma hre om ti nen awan za thak du tak kan pa chung ta chu an lo fel em a u meichia pali anaya pasal fana wan nei vek to a kan pa hi anau pang berle an mi panai chuna niya anu le apa an ladama anu pa ve to ang renga anin hnuaya doran siama kan pa chu dor en kol tu berania dor lian em chu ani lo thung apa kha sarkar ha thokania apa pension thatin an lak nen chung chu an eibel berani thingtlang lammi an chungte nulala no pangdeu hi an ompui boka chungte chu an ina khosa te chu an ni mai an in chu in thapa ngai ve ang reng changkang em lo hi ania kan in ai te chuan changkang tak chu ani ma se aizola chuan minol pui in ang hi ani ve maya asam type chong thumania a hnuai ber hian konga ana chuta chuan ei chop doran siama chu kan pa chuan a en kol berani kadu lo chunga kanu min tir lui mani ela kakal ta sa ti in pa ngai taka om katum sham shama anni la chuan min duar hlom em le ngala keipo chuan mo kani angin kati tur om nia ka hriat kha chu kati ve zung zunga kari ru chung ril tak kha chu ana vong vong thung chan tu nei lo an dan be tlat an du a an chai koi mai ang kha ni in ka in sadeu ber kanin nei buai bo ruwa ka re hnu chuan kan pa chuan len puya te min som fowa ka kal du na om arina te chuan in ti thoven pa a kal tur ten min soma ma se ka kal du ngai lova ka kal chak ve na dewa po ama ne na kal dun kha chu ka du lo shrim shrima ka hnial tlat zela midang hriat lai kha chuan betha ve tho ma ila kan pahnih chawa kan om lai kha chuan ka betha pe ngai lo reng thathum zat kan in nei hnuah chuan ina om chor kha kaning lu tuka keima in college ka kal laia ka om na thin kanu hming teite na ka lenga
kan pa khan min kalpui tum ma se kalong nial tlata keima in kakalta ni kanum hing tei la chuan pasal fel deuin aya iwan nei lu tukania min lo tia min lo fui shep le ngala kawan hne hlom tak reipo kaleng pe lova ka ho le thuaya ka ho don khan ka bial pahlui chu ka hmule nol nge nge a kanum hing tei te nen khan anin hlat lova alo roi phuta ka hming pum lol khan ring zatin min lo la ko zuya a roi boxi biak lo thazokin ka hria a chak deuin ka kalsan dai ani kan pa nen chuan kum khat zet kan in nei hnuah po kan lamu hranga khati chung zong khan do thei takin min nga ka muddona kutin suin kan tong trai zia kan tong trai ti ela ama kha atong trai thina kha em kha chu ka hnial ngai lo thung kum khat hnuah kha chuan ani em lo ka ti ve ta dewa ama kha kalai na tlat to a keite lul min lo du ve tu an in du khum tlat mai kha chu eng ka ni biak lo zia le ka phu lo zia te ka ngai tua khan ka in thiam thei ta tlat lova in thlasung tak chungin ngai dam ka dil hial nge nge ni karir rote ka thak thei ve tak nu kha chuan nu pa angin kan om chho ve tan ta a khati taka min lo mangai tu kha chu keipo khan ka mangai ve tel tela an chung kwa kalaka an that zia te kha phu lo ka in ti tel tela in thiam lo na in ka khat ta zo ka ni kumte alo kal zela fa pakhat kan nei hnu phei kha chuan kan nu pa kha kan in po zwal ta em a kan hlim thin khop maya kanu po kha note thar lom turin hlim takin alo zin nge nge a kan pa nu le pa te nen chuan an ti ti in rwal sia anin kom ngei em a zan rei tak theng an ti ti ho lai thin kanu ho don te khan min zil mal mala in pa chung te pon an fak em che kha fel dewin omla anu le pa te hi duat puila nang pon van nei na idong anga in pa pon na duat tel tel che anga ihlim tel tel mayang i mo na te hi mi fel tak chung kwa an ni ka ti kha nang pon mo fel tak ni tum tlatang che min tia kanu min lo mangai na le kata na ari ru alo sen na sat dan tur te ka ngai to a kanu chu ka chuang hle a alaka kalung oi lo thin aya na sa khan kalom na chu ana sa to zo ka ni tuna chuan kan pa nen khan kumsom ni paruk zet kan in nei to a fa pali kan nei a kan te berpon pol so mazir ve der to a kanu le kan pa nu le pa te pon min boral san to a ka ngai thin khop mai kan pa kha mi in ren thiam tak mai kha ania a boral khan poisa lo khol nuala chu chuan in kan sa a concrete in lian ve pa ngai tak kan sa a kan dor po kha kan ti lian hle to a kan in po koruk lai mi kan lua tira kan khosak po anuam ve khop mai motor kan nei boka kan kho a po kan zin fowa kan zin chang te khan kan pa khan ka u nau te du zong tur hi akeng du tho thei chin khopa kan zin lo po in ka shiat lo hian eng amo hi alo thon ru fo thin pathian zara kan fa te an fel hloma chung in khom hi ni tin a in chokin kan nei thina chung ko hlim tak ni in kan fa te nen kan la om dial diala nu le pa te thu oi hi a har sa chang om ma se kan tan hian alo thaber zel ani ti hi kazir chuak chiang khop mai story pahni ronda le ka tum le a longai thato in om po in min lo the thiam le ram ula mix tiu pachanila chiar to ania chu karon chiar non le a karon chiar non le chan po karon soinual to kha min lo the thiam le ram mai don nia o tuna story pahni na kalo chiar le tanang ke hi mi harwang tak chi kania na tho tur om po a khek thiam lo thok zung mai chi kania chuti rual chuan ka tong tam lu tuk lova thian te bula chuan ka wang ve thei hle thung thin chung ko re thei ta ka tanga sei lian kania kan ei zon na chu lo nei ani maya kumriat bor vel kani kha chuan school kan chol kha chuan lo fe kha kan na chu ani deuh ber mai taimataka kan tho chuan kan hlotling ngei thin an ti fo thina taimak po hian hlotlin na kong bi khi alo omaniang ka ti mai thin kanu le ka pa te kha an taima em a ni tin kolani chuak chiarin na an thoka kan ei trok troka mi tran pui ngai lo khan kan ei ve sham shama
kan ei tur kan nei kha chuan kan lawm viau zela thomhnaw le hmam som ti lam kha chu kan ngai tu phangai lo thomhnaw te kha mi hak lui min pe khom kha lom takin kan hak tok ang kha kan in bel maya anal le nal lo lam kan ngai tu lawa kan hak tok ani kha chuan kan lom tok em thina ni lawa tangin kan zo tok thlai kan han phur ho a kan han thala bu fai kan leya poisa in la dai le tel le dal le alu te tem te kan han lei ve a alu le dal kan me ve don kha chuan kan phur theilu tuka kan rile lu zel kan onaw hi paruk kan nia onaw zinga au paber kan nia naw meichhia pali le mipa pahnih kan neya kan changpo azingang reng viau bokani kanu le kapa te le kapi tarve to takte nen kan cheng hawa achang kha chuan kanu le kapa te khan ram min ria san daya kapi ho khan kan lo om mai thena zirna lama po khan in lama min han zir tir tu kha an om ve lem lawa kan onaw chuan kan zir zirin kan zir ve mop mai thena ni kapi khan chung te tlo kwal te kha a pe ve em a kan thlai thar ang te kha a thar tem kwal ve thina chung te ho po khan riak tur te khan an som fowa hun ol dewa kha chuan kan chung te ina khan a riak kwala min hruai ve fo thina an thuam hlui te kha min pe trau thina kan lom ve thin khop mai kan chung te veng sang sanga om te khan an ngai em a anina om tur te khan an som fo thina ma se kan chung kwa min ngai to awangin re thei hle ma ila tu bula ma a om du ngai lawa kan bula khan a om tlat thina kapia om kha chuan keini po kha kan tha muang thin khop mai chung te kho sa thei ve deuh kha chu kan nei ve nuala annu le pa te nen khan kapi te kha chu in chung khatin in po viang ma se khuna local zela kapi a boral nu phei kha chuan chung te hausa deuh kha chu kan tlo ngam lo tel tela kan in ral khat riat mai to ani hausa deuh hi chu an sual wang po ni lovin kan pi te atanga in chung hnai po ni mai la din hun na in thlau lu tuk chuan an tu te ho kha chu kan in hlat tel to mai ani ti sen som pui po kan lo in hlat du khop mai kei kha chu kapi khan min hroi kwal na sat thin em awang khan veng hran hrana kan chung te ho po khan min hre bera kei po khan ka hre ve nual boka kanaw te ho phei kha chuan an ral khat riat mai to a kanu le pa te la min kil toi chi an ni awang le an re thei em awangin ma ni pian pui o naw te bola tak nial po anin thlasunga min ron po tlat tu te lo kha chu kan po em to lo kan han tlei rol chuak te kha re thei te ma ni ela hre om ti na em ka nei ngai lawa phuin ham tlak chau po me ila kalunga oi em tho pathian zara choi tuilo te kha ka nei lem lawa khovel kha nuam ka ti ve em thawani school kan ban te khan ka thian te nen ai du te kan khora chakok te kan zonga tuidol ei chi ang te kha kan zuara nuam kan ti thin em a ka thian te ho po kha mi ho san om bik lawa keini ai kha chuan tlemin an zia ve deuh chau ti kha ani mai achang le mi vok chaw tur zong te khan kan in hlo a poisa ka hlo na tur ani kha chuan ti tur om ang kha chu ka ti mia maya engma tho hre ka nei ngai lo mi pa phei chu ni ela ek pai po in kai hlo duang katan khan na niam om lawa poisa tho chhuana ani chuan tho hre ka nei ngai lo hlo tlem te po ni se ka thok mop pa chaw ka du boka chak po ka chak ka thian te po khan min zui zo lo lek thina ni school kan chol te khan thingphur turin kan kala ka thian te ho nen kan in zuya kham chunga te thingro zongin kan lona hruya kan in ham tanga che swal pal theina tura po pathian in min veng him tlat thin a hun lai kha chuan pathian in min veng him thin ani ti kha kan ngai tu phangai lo hrim mun hlataka kan waka sun hlura te kan zonga kan lowa em khatun le ipte pui khat te khan kan phur ho a kan zuar le a hre om na kha ka hrengai lo hrim kan nun dan kha mol mangin ra thei viau ma ila tu nei ma kan ot bik lawa kan hna thok ho ha em in kan ho a
dal kan han me phe kha chuan a ai lung oi thak le nuam kha kan shabik tat lo tui connection te kha kan nei ve lova ka thian te po khan an la nei bik lo jing ma taka tui kan choya tui choi na kha a hlat em awangin kan choi tam man thin lova tui ren kha angai thin khop mai tui da khol na tui jem kha kan nei ve lova al ka barrel pakhat long kha kan neya ruwa sur chang khan ka thian te kha chuan barrel an nei liana tui choi po kha an ol theya keini kha chuan da khol na kan nei ve si lova ruwa sur tu ka po tui choi pur ngai bik thina kha chu anin om ve du thin khop mai kan in te kha achia in ate em a mani phak to ka kha chuan kan ti hnum ve hlar thina mi te angin bongbel tha kan nei lova thutheng tha po kan nei zo lova mi zong ti thei turin gas an man to lain thing kan la to khurum ruma re thei thak ve tak chu ani mi then kha thian re theina awangin swal ko ngan dai fowa rui thei thil te an ti pha a hei hi an chuan lam nge ka shelava engtin nge re theina awanga rui thei thil an ti pha thei ka ti thin kei chu rui thei thil ti pha te chu khoilama kei kha chuan rui thei thil ti pha te chu khoilama ka tho chwa ve dek kha chu in chunga khan kan ma mo lu tuk ringot ruina tur leina kan nei lova ngai tua po ka ngai tua ngai lo ba ka ha ta ka tho chwa sa ruina na man kha chu ka phal lo shrim tleirol chwa hlim te kha chuan thil dang lam han ti cha khun te kha chu om ve a kan rol pui than khat te po rui thei thil ti an om nuala poisa an ui lo hi kan ti thei khopa engtin nge hetiang mai maya poisa an man phal jok ka ti fo thin rui thei thil hi te ve mi a lo le ti du mi a lo khopa mi fel chu ka ni hau lova voi khat po ka thian nu in anin thlanga gan zakung a om thu min shila la ila zuve chinang kan tia zuk ve reng kha chu kan chak ve viau tho kan la dun tange ya arukin kan phorowa kan zuve tange ya angai na kan shelo kan nui vaka chol ni tlaya khan ani nge a engkim mai khan kan nuya te za a kan u pakhatin min man chuaka kan wa lo shila min worship nge a ati chi lo wasin o voi khat le po sunday tlaya ka thian nu nen abial pa nen kan pathumin kan lenga ka thian nu bial pa chuan zu a lo pa ya ka thian nu nen chuan har sa ti dewin no ni ve kan ina side drain a te kan tlaluta kan len na kha afal shima tu man min hmulawa hei ba khi chu rui thei thil lam chi kha ka ti tamia lova ko vai ro chu ka ei ve zeu thin ma se ka ei tam ngai lova ei tam na tur poisa po ka nei lova ko vale nan khan ka poisa kha ka ui tlat thin mi then khatte anga tlai tak ka tho thei kan ni ve lova zan men rei po in ma ta ka tho atula atul tho ngal bor kha anga ya ni khat po in tha da kha thei lo khati khopa kan thok rim chung po khan kan ei ve sham ania ha thak chang tam ma se in ngai to lung puam na hun kan nei ngai lo ti thai ani pathian zara ka hrisel na atha a chuna ha takin thok mai la zana tui takin kamua atu ka chuan na po nei lovin harwakin ka thole mai thin lungkham em nei lo khan khovel kha nuam ka ti ve em ringot mai ani keini thian ho kha chu mithilu men zana po tlaiwar thak mai la atu kha khan engma kan thil ti kan thul pha ngai lo kan harwanga om mai tura po kan in ngai lo shrim ani na taka chuan thil sual ti tura theu leng mai man khan kan om lo ani deuh ber mai voi khat phei kha chu behloi ra kha kan thar hnem khop maya kan lo kha kan ina tang khan dar kar khat chuang vel kal ania zinga khowar ma in behloi ra lovin kan fe a kan lo zo a kan phur ho wanga in kan thlenga kan tel le ngala zuar turin kan phur chuak le a ha thak ve tak chu ani thlai kan nga po le kan ha a in toy hnum hler man kan ni ve lo kan thok mopa kan in tun nun ve na ani miawa zoi neka om thei kha kan ni lo shrim ha em ma ila kan ei bel berania wangin
thlai thar kan nga ka chuan kan lawm em ringot mai ni zirna lampo kha duangin kan ngai sak thei lova school kal lo zeu po kan nga a upa ber kan ni awangin ka boi ve em a kanu le ka pa te po khan school kan chol chung kha chu an lo thalel ve thin khop maya school po kha kan chol ngun viau wani khati khopa school chol ngun si kha ka van neya pol som kha chu ka pas ve shama kan re thei em awangin zirzom to lovin school lam chu ka chol san ta ni school ka chol hnuwa phei kha chuan kutna tho ngor kha ka hna kha ani deuh maya karwal puite po school kal to lo kha an om ve nual thowa kal lo ni po kha a hre om bik lem lova mani hna tula khan kan buai bor ani ber mai kum som pariat ka ni khan ngai zong ka nei ve tana ngai zong nei kha ka thiam lo nge ka thiam zok po ka hre to lo ka ngai zong kha ka pasal tura ka ngai ngal mi a that lo na lam kha ka hmu lo shima an chung kwa thleng khan han chik ve deuh na chang kha ka hre lo shim in khom zan ti lowa kha chuan ka bial pa kha alo leng deuh zia kanau te le khazir ngai nen kan ina chep bok nen in leng nei kha anuam lo ang reng thin khop maya han ti deuila kanau te le khazir khan min en sheka an zir lai an ngai sak lova ti po kha a in thlashun oma kan thungoi tloka arukin le kha kan in peru le zeu ringota le kha thon kha kan zia kur ngoi reng ringot mai ani kum som ni kan in kabial pa nen chuan kan in ruve ta roya palai ron tir te kha chu soive ma se dan khatna in nei kha chu a hau tak du kan ti awangin kan in ruta kha ania a hun laya kan ngai to chhuwa thia ve dan kha ani miaw ani kan han in ruve ta ringot kha chu kan in ruk zana ka in chhir ru hala a chan po kanau ten le khan la zir sia kan har sarau pui mai boxi enga tinge in ru ka lo du kher le o pasal nei thei po kalani lawa sin le ti te kha ka ngai to le nu no a ma se zia to si lo ri ruwa in chhir ru tak khan kani ni turin kari ru kha ka siam top mai ani palai te an tira kan in nei hun tur te an soi fela kan in lama ka hole a kanu le pa te po kha ka za em a engma nei kan nei si lawa an lungai hle ani ti ka hria a pasal nei le lo mai te kha ka du ruma ma se engkim kan ti fel vek to si ri ru kha a ha ve tran ta viau mai ani kan in nei ni alo thlen chuan kan chung te an han tang khom ve liama moi tak chuan min kaltir ve a kan in nei ni po khan kan duang nge in sen so hau tak lo thei ang berin kan lom nge ni pasal ka nei tu ka tang chuan ri ru ha na ka nei chana mi in chunga kan bamawa che swal lau le in thlasung ru tak khan ka oma chung ko khosak phung le engkim kha lo dang lam ta sia a hlim omna ai khan a hre omna kha atam zokin ka hria zing hna taka ka thowa ei rong ka bol tana an du zongin ka siam lawang ti hlau tak chungin rong ka bola an mitlun lo hlau reng khan ka oma anom na kha ka hre lo reng kan pa te chung kwa hi keini ai chuan an ko sa thei dewa apa hian sarkar na sang vak lo hi a thok veya kan pa kha chuan engma tho nei lem lova anu nen leipuyan siama anaute meche pathumin le khan lazir thunga a upa ber mi pa in nupuya neya anin dang to thunga ni kar khat vel chung kha chu kan pa chung te kha an fel viawa a hnuwa kha chuan an zia lo langa thadeu dewa min bereng chung si khan min chhar thiam em a in chung chet le na to lang ang kha chu ka ti tura khan an da top kha ni deuh ber mai zinga ka thowa kan pa nen khan choi khama thleng ka sil zo kan fele thina anu nena leipuyan siam ve kha kan en kola laya kan hoa choi khama thleng te ka sil fel le a ka in suwa a far nu te form ka nota ka zo meu kha chuan zandar som pakhat te kha alo pel duai to thina ha thak ve du thin tak chu ani kan pa far nu te hi ate ber po in a form chu no thiam vek to pol sari lai ani to a ka mo ma po in tu manan ti sak ngai lo ka mo hnu kha chuan min ring vek mai ani
kan panu khan I ui na no thiam zo kang ati zai zaya insuk tur te kha chuna sarfina lo chia hnuka I ui na sofai thiam ber ati le zaya an underpen em te kha chu ka sulova an kor hnuai thleng khan ka suk sak vek thin nilengin na kan thoka zana insuk thomhnono bungbel no chhuat no ti vel ngai le kha chu a ha thlak na lam ai ma chuan rilru kha anama zok thina ni ti tur dang anom lo po ani lova an ti ve thei veka kan panu po kha kanu ain ala thalaya achangin a fe ve zeu thin ti ba kha chu ka mo hnuwa khan engma ati thadu lova chuna kan fe hlan te khan enge lo ti thinang o ka ti rilru nau nau thin kum khat zet chu tianga mo boi tak ka ni lai chuan engma ka sei sel ngai lem lova kanina po khan na ka thok na sa a ha thlak viau thin ma se an lung oina ani kha chuan ka thok mia mia mai thin ani ka chau thei bok sia soidot maila zana te khan kan pa po kha ka hne hlua hlua thin pasal te bola vui kha ka du ngai lova ani la in achung te kha an ti thei chu lo ti ve turin shilna chang a she bok si lo ka hriat lovin a hrilanga an zom lo nge po ka hre to lo anu la kha anui sanga min han ti vel dan kha athiam ro pui bok si a fa te tan kha chuan no fel tak ani mai thei katan kha chuan nu phakar ching hne beram bun sin an ti ang mai khani in ka hria kum khat ka mo hnu phei ka chuan then om kho venga min rel na po ka hre tam man viawa voi khat kan fe ho phei ka chu ka chau em em a ka rai no ve tan to nen insuk tor la chu cho tol liana alo che hnuka machine suk an phal lo kha kuta suk turin cho tol liana an che thina sarvrim kha ka hnelu tuka kaluna nen ka insu pei ngang lova engma kha ka ti pei lo thleng ka sil zo a ka thu mai maya kan panu chuan in su don lovem ni inaw te form no po angai nia min tia anui deuh sanga ka chaw e mai ni sa ka ruya niang ka in su pei thlot lo engma ka ti pei lo zan in chu terini ten lo ti ve mai se ka tia thadewin ka chang ve tho terini ka ti hi kan pa chang chi ania kum som ni ani ve to khatia ka chaw ve deuh zan lama hna ka thok pei lo kha kan pa nu chu a ang ta ni kha inaw te chu ilovan phut om em em ve anni te chu zirla yan nia nge keima hi min phut zo kem ni soipo kan soi sel du ngai lo che a in luling tan riau mai mo ni hi sareng ro min ti shepa terini po chuan chuti khopa min phut chuan kan in suange lekha chu ka zir lo mayang atia anu chuan karon suk puyang che atia an pahni chuan an in su taw sok soka ka thina rimin hreom kawan ti tak em kan pa chuan enge in an chiama zan in chu a chaw ve ani hi alo ti dek deka terini chuan inupui mi re thei fa kha lo ran reng reng su in tirai no si an in chung bong ro nei zat po ka hria an re thei te reng nen a chapo ve khang langa alo ti era kan pa chu angoi tarenga ka thin rim ka sa ve zak thunga terin thildanga chuan I do le min tong khum ro kan re thei na ker hi chu min hmu sit nan mangsu kan du wanga re thei po kan ni lo nang ni po chu ti taka hausa in ni bik lo mo ka ni ti chu ka hria ka thei to po ka chwa ve mihring ve tho ka nia chaw thei na thei ha ve thei tho ka ni hi ka tia ka ang ve ta phiar phiar boka kan pa nu chu aron ding chhuaka min ko ka iwan zak lo ve heti khop hian kan dom che a voi khat ma kan an khum ngai lo che a I in luling ani hi idin mun hi in tha chiang ve de ro min ron ti hrep boka keila ka thinarim ka ngoi du bik to lo mi bula min rel thin na zong zong te hi ka hrele ve ka sin kum khat chuang ka ron mo to ka din mun po ka hria mo ka ni ti po ka in hria chuna nen zana nen online ka nei ngai lo voi khat po ka la phun ngai lo voi khat ka chaw ve dewa wanga kan re thei na thleng thlenga min husit taka min tong khum hi kalunga oi bik lo ka ti ve ta zela kan pa nu le kan pa far nu po an ngoi du bik lova kan in hau char chara kan pa leng alo hoa kan lo la in hau na samaya
ngoi to ro in tong ring si thanom ho te pon nan thavek do na sin atia pa ber aron in rolta ka wang chuan kan ngoi thei ta chawani zana kamu te chu ka thinala rim deuh tuna ngoi rengin ka in ngai to rau rawa ka tra te chu achuak ut uta voi khat ka chau ve dewa wanga khati te shepa min han an khum le mire thei fa min han ti kher kha chu na ka ti ngoi ngoi mai ani atu ka kan fe le chuan kan pa bula po ka vui ve ta hiala hetiang chuan ke chu ka om thei to lawang kan ra thei na thlenga min musit kha ka paidam thei lo mo ka nia ka thei top ka cho a an du ang voi khat ti pe lo hleka min tong khom do dan kha ka thei ngil thei po ka ring to lo ka ti ve mia kan pa chuan ka chung te hi chu an mak ve ni hi ka u nu pui po kha a om pe lova an in dan vat pha a ke ni po mi pom chun ni to mai la kan in dang ve dai don nia ka tong ve vak chuan an ngoi du don chuang si lova boina tam mai maya I ha zia po ka sia a engma hi ka hai hlei nem alo ti ve boka kalom ang reng khop mai kan pa kha in dan pui em kha chu ka du chuang lova achung te om danin azir lo viau zel kha chuan in dan dai po kha poi ka tilova kan pa bula po ka soi nge a keipon chona fe a zan lama in chung na tul zong zong thole kha chu katum to biak thak lo an soi ang khan ka oma min zuam lu tuka tuna tang chuan om dan to ka thiam ve to ang ti in karil ru ka siama an laka swal chwa phei kha chu katum than chuang lova ka om dana an lung oi lowa ni chuan kan om ho thei lova ka ngai ve mia bokang ti in karil ru ka siam sau sawani zinga ka thowa eirong ka bola cho kan eya thleng ka sil le a kan pa nen fe turin lo lama kan kal le a zana kha chuan thleng ka sil zo a kamudaya kanau pai ka lana ve bok nen ka chaw ve thin sia zan le zela chet kha chu katum to lo shim shim khatia chet ka tum tak lawa kha chuan kan pa nu chuan rem ro da dang anei le a nawi pai to sia tluk swal hlo om ina lo om la in chunga atul ang ilo ti don nia lowa fe chu ingai to om min ti tatlata in nga kha chuan ka tang ve le ta thunga kar ni don in ka nga nu chuan note kan nei don sia poisa man na tur tam don sia vok volila ina ti tur tam chuang lova atile zat zata vok note pahni amana vok vol nen in chunga ti tur tam si ka boile ta zak zaka zana te khan kan pa nu khan ka ke hi akham na lu tuka min lo malis te ati thul achang le min soi sela ka ha lo kha avan hlau ngar tak o kanau pai te kha in check up na tur te kha min pe phal lova in check up kan soi chuan thudang a soi dai zela thakwa naw ka pai chung khan voi ni chu ka in check up ve shama pa ber kha chuan engma soi ngai lem lova nu ber thu kha alal ber kha ni top mai ani khati khopa ka boya ka ha chung khan mi bola chuan engma ti tum lo in nga ka tak box si lo lowa fe la in thlama mu mai cho in min cho a thin kha chu arim ve du thin khop mai kan pa ne na an fe dun tlau ta kha chuan kan paril ro kha adang tel tela anaw ten min phun khum hlak changa ka chan ve po khan kan pa khan min tran ngai to mi alova kan pa le zel po in min tran tak lawa kha chuan ram hoi po ka chantu nei lo khan ka om ni berin ka sia voi khat le chu ka in suwa tereni korwara khan re theilo tle makaya ka noi vak po khan a re thei si lawa kazar ta top maya tereni po ka shil veka ikora re theilo wakaya kanoi na sar to kha a re theilo reng ka ti nge a hei hi naw ka nei to nu kan nau te po thathum lai ani to nu ani chu kor chu tereni chuan a hak le don chuan a phun na sakhop maya iti lui ani hi I in su pei lavin min tia min an khum shepa vati rele nga ro ti pa in a kor chuan min ron voma chu mai chu du tok lavin tui botolin min ron vom zui le khera ka thini na tuar ta bik lova ka vom let veya kan in suala midang ho chuan min lo thela mo zak thailo takini hi in ra thei te reng nen min ti bor hloma kan pa chuan
engtin ma ka ti du ngai lo che a ka chung te i za lo lutuk ti pa in min beng boka ka thinarim lutuk chu tong po ka tong thei to lo ka khur zoi zoi mai ni kan ruma ka luta ka thom no ka siam sok soka ka fapa ka po a ruma tang chuan ka chuaka kan pa chu na zeta mel pa in ka chuak don voi khat po ka lo le to ngai lawang engkim I hmuwa I hraveka mo ang po in min en lo salang chawa ani hi min ngai ti pa in ka chua san ta ni kan in lama ka let le chu ka chung te khan min lo khongai em a kan pa chung te min soina sat dan po tlang kama tangin an lo hre ve veka ma se ka chung te khan an soi ang kha kan ni don lo ti an hria a ri ro na tak chungin an lo twar ve top mai ni mi that chhia ka ni ngai lova che pe ve tak ka ni awangin kan pa chung te min rel na hi tu man an oi lova kan then om te hlei hlei kha a hra chiang tu te an nia engtin ngei om reng pe jok min ti fo thina fa kan nei ma a ka lo then dai lo kha ka in chhir rum rum thin kar khat zet kan ina ka om hnu chuan kan pa te lam khan min ron ko lem lo boka ka chung te ngai dan po ani ta bik lova sum kan chua ta ni min ron ko po ni se ho le kha ka tum to lo shim shim ringot mai ni kan pa u te po kha veng danga an in dang da ya ka mo chung khan voi khat chi an ron lenga aba kha chu an re wang wanga ka mo puinu te kha an han rel na sa thei khopa an rel na kha ka oi ngai lo shim shim khatia kan pa in min tan lo lu tuk kha ka ri ro na khop maya thathum chung vel kha chu ka ri ro kha ana em a min lo mangai lo lu tuk te kha ka ri ro na a cho ka ei thei lawa ka cher pha ve hle ni khuna liama kan naute kum khata ni hian department pakhata kan chungte MR na thok hian nadanga mo wangin aban san dona an pu ber kha kan chungte alo ni tho bok nen a aya min la ta hlawa MR ma ni se kawan lom take o chutia na te ka nei ta ka chuan kan pa kha alo leng thale vela na ka nei ma khan kan fa pa po enge mamo ti in voi khat ma aron ngai sak ngai lo kha ania aron ngai sak thar le vel ani chu voi khat phei chu min ron ko le a an sak lo lu tuk kha ka nuya za jok ron hole mai turin ka chuak hlei nem voi khat ma min ron ko to su kan fa pa po in ngai sak tak tak lo ron ngai sak lo lo ro u ka lo ti ve mia kan ma po tuang takin ka thoka kum ni ka tho tin nuwa ka nget ve ta hiala ka lom zia chu soi ngai na po om lo kan pa la khan ka office bang te min lo changa ka be thadu der box si lova lekha min thona ngai dam min dil kor nguaya voi khat ma ka chang let ngai lo ka laka an swal zia kha ka thei hil thei lova ka soi lang kim do lo zo ka ni hi mi swal tak an ni top mai sum do si chapo hlom box si kan pa le khamin thon te kha anuwa chuan chiar po ka chiar pe to lova ka pai dai zela kum sari zat kan in then nuwa kan office a thok ka fa pa po min mangai pui em tu pasala ka nei le a an chung kwa la kha an fel hlom em mai le ngala kan pa le a chung te phal na thlapin lon kala a kanu te in cheve to tak po ka sak that saka abang la om zong chu kanu in sum don bul tran nan amang boka kalim tak zetani ole heti hian alo top le ta a longai thato in om po in min lo hra thiam le ula tam takenain lo ngai thak to hi ke ma zong da tur kala ron neya karon da de mop ri mai theya min lo hra thiam sham don ne o chuan tu na tan chuan min lo ngai thak sak tu te zong zong kha in zawa in hun man nuam vek ule